mà lẽ zual te à chăng te hiền lao rin đi kiêng te da đuổi là khuang rồi thà thì hi October thà te ni boka hi satya ron tia lung le thla khop maya mama da đuổi zai hi han play mai la tho me da đuổi hi kan tle ro lai trong in kai kom ve a from bana college a English solo competition a pakhat na me chia ania chuan mi pa a ke pakhat na van ni thak takin kan ni ve boka ti chuan project meng moi ti album te kan zai hoa chu tiang chuan USA a om ta dei ania zai thiam me mani hi chu naturalin zai thiam a ti mai ang tuna zai hi thiam ang angin kan hun play mai don ani zai na ki hi b ani minus 1看你ดูตอกพดไหมอ่ะ